ole thir tu te chi bon ka buk chewa subscriber dum takte notification bell kha lo on ula ola lo lut ula ka channel upload tharapiang te lo hung zel do na ni zanina hiam puke si lang sang loya notice UPC rong bol tu ania ni hi Sunday school director ani boka tina bula hiam langwal RK Sailo upa rong bol tu adia ani hi ei janina min troi oma ani hi ton khiat nga ve hle maya janina hiam pusang loya ram hui ne na khing khana anin bi na tak mai om turin kan kala emi anin be na hun da po hiam langwal ake Sailo hianin mun pui mo tak mai achang ve chumi ram chuan ka huai ani ka channel te min lo subscribe saka like le comment sete tal min lo pek sak le thu purin in kho mai na karum di lami ole hei kana han in kom bor boranga zo pa in komin ti chuan ram huai nen khanin hei pulo ya hi lo in sual khat to maya e ka channel da te ka dila anin min lo ram ti saka kalom me mani ti hiam atom dan chanchin han sui bor mai sela zo na tur kan nei ang te po kan lo zot zial mai do na ni kan ngai tlanga zo na le charna ang chi te po kan mang sun zum zial mai do na ni tuna ilo ngai thaput ila thang ole pui dia min lo ko ma kalom le ani tuna kan kom tur chung changa hian hei kum sang kha sakua som ko le pariat kum kan ma chuan chawa kan hun kal to kum som ni kal to thil kha ania ma se kum sang kha sakua som ko pariat lo wa kan an tran chawa thil tlang jing kong kan tia phaileng ram ma chuan kan nei ania lo wa kan ma chuana ai upama zuala pula thamon an unau le pusai lo tha le pu ban dal luna kei dal sang lo ya le ka u ban dal shima lo wa ting ke lom thi na ni ti chuan lo te kan wa zo nuwa lo thlo ten pu ban dal luna le pu si lom ki maren kan ni lom chho zela ti chuan hun kan an mang chho zela sang ka zo som ko pariat November tha bu seng kan ma chon me wa chuan ram te kan ria ka thitlang jin kong kan tia hian ke ni chung ko hi kapa le kanuin min la dam puya chu ti reng lai ka ra chuan kanau te van te le zora kan thoka kanu hi chuan min tho pui to mek lova ti chuan thitlang jin kong a hian trin khap mun lo kan neya lam ta ya hian i than mol pi lo ka son trin khat mun tho kan neya ti chuan bu kan an singa November ni soma lam ngai bu seng kan tanga ti chuan ni som pakwa vela kan zawa bu seng kan zawa chuan bu chek te ngai lo wangin lam hla thil tlang jin kong katuma sa ka soyang khan a chuan kan liam thalea trin kan mun chap kan ne wangin helai hmuna hian puchal buanga baptist ko kran upa te pulal bo sa baptist ko kran upa te ti chuan kanitei pero nga kite apasal pucho za mate ho te le puke vandal sa nga i tenen lo kan nei tlang nga ti chuan lo thlo chung jong chuan har san tok lovin kan ni ro nga kite pucho za mate tham chu kan troma ma se hunan kal chho zela bu senga chuan an thlam ate deu wangin puke vandal sang te thlam chu kan chung ko chuan kan trom ta ani ti chuan
bu seng ke ni chung ko chuan thil tlang jin kong kan ti tin khat mun kan nei a chuan November ni som ni le pathuma bu seng kan tana ti chuan November ni som ni le pariat indrin ni jinga hian indrin ni zirtop jinga zirtop ni hian kan bu seng kan zawa zirtop zana chuan zirtop ni chuan ka chung ten min ho san te ka wangin puke vandal sang te tham kan trom ang nge hian an nu pa bula kamu ve ka chung ten min ho san tek towa ni som ni pakwa indrin ni jinga hian ka tham trom te i kapu jo za mate ka ti ka ni ro ma ke te ka ti bu seng an zo kha chir pui ya ngai wangin ka riak kho nu ta ani ta hian ram hoi ne na ka in ton dan chu ani ta ani chu ti chuan ban tlang kong bul lo ka hin puke ban lal sang aten tha man ne ya kong thang lo ka hian hun rem tak ma ya hian tha man ne ya ta chuan ka riak ve ta a ta chuan zan kan an mua engma boina kan nei lova ma se ji nga chuan an ni nu pa puke van la sang do pui hi peren omi ni a an thong ma thei sia chumi hmura chuan bati an chia hei luaya an tia thing pui te bin khita kan kal mai do ne o nang chu ipuza ma bu chil turi ni wangin au phur om lo boka an tia min chu sana bati an che mi ta kalameng kar maya ta chuan kol eng tiang tia chuan an tham puke van la sang te tham karia nabula chuan kham phuar phi hi om ta ni han eng reng hi chuan a cheng chele maya ma se a tham sak na chu hun rem chin ani ta chuan tham char bang heng hian ka in thutunga rezai ka sina ta chuan rong ri hi kan thria kan le hoi chuan no pang ang de ni mai hian ka hua pahni anon kala ta chuan an tham nan tha ka ri na te puan lal sang te tham pi ome te tham chu tham nan tha kan ti hi a chuar kan nei thina phai leng hi chuan ma se an nei lo tat mai ni hian hi mi tum hian an tham nan thak le chuar in kara hian o ma ta chon pakhat ron lu ta tham kong ka pakhat ron lu ta ni ti la chon pi ome te chu bu chil turin an kal dei to a ti chuan min ron thut ta ni ka o ma hian pakhatina thuta ka ke pakhatin min ron thuta ni ka aw vak maya anni pi omi te nu pa pukan cha pu van dal sang te nu pa an chuan noi kal ta khan ka awon hriang im o ka ti thina ma se an hrial lo ka hrelowa ti chuan ni hi ron chuak te siar ra ta chuan kanin be lai chuan soile le tai la an ke hi kan se thina ni abal mai no pang thali thanga mi ke ang mai hian a te a ma se kan se thina ana chung ti ve khop mai min tha thina ni ma se min thut be na kha arit ve shim ani chu ka ti thei lo ber ani pakhata arit emawang hian ka aw vak mai min tran pui turin ka zong thina ni ma se min tran pui tu man lo wang khan ti khan ni aron chuak ta tia khan min trin san ve maya an chuana le an ron lu na lam kong ka ve a chuan nam thak ka pakhata chuaka kong khara pakhata chuaka ti chuan min trin san ve le ta ani chu lai chu to ri phot ro se o thì khăn ngôi ringin an trong lem lo nghe ni khalai an thut lai vel che kan an khia ta bachak mun de o ne an trong mi lo ma se khati la khan nu pui kala nei ra vani ti chuan kan nu nei he kan in nei hi sang di le pani dei ania khati la han tlangwal kan lania ma se pha ang to kin ko shana kan in mang ve pi woi di te foi tu te kan nia suan ning te po hi ram hoi te po nan hri an hlawa ni an khu thin an ti te po pathian tu kan chiara lali suan ming chang me han kan ti thina ma se a ke ma hen ka sir tok lo van yang te ka ti hun lai kha chuan suan ting i soi ve ngota eng mai ni lo te min ti vel khumani abak chuan tong mi lo pakhat man tong ka shalo
kia là cũng đủ đốn lắm mày khu mà po phu giấc mình cái gì này cái chuyện này nghe ý nghĩa chân dung gì nghe khai lại à khai nên ý hồ về tầm ấy tụ chuan atu ka chuan chu kani rovite kani te chu bu chi pui tu ra riak kani ma se ti khan ram hoi khan min tin sam ta ka chuan ki korte nen cha mu kani ya e piomite pu van la sang te nu pa pon min pu veka e ka hlau lu ta ban khan an min tin sam to nu chuan aron kal na lama kham phur pheya khan an lu the le ta ti chuan ki korte nen ka kor hak hak ka mut don ka hli kha ka khai thata velamin tin ka khai tin ka tlan thata ni chu thola ya ka au tha chur ma ya i ingati va mang ang ve men vel lo te pu bot sai te hu the pe chuan UPC and Baptist upa ka ti kha khami te khan i va mang ang men ven ti ram hoi ka bu lom ka ti ma ya chu mi zan chuan kani te bu ka chi la khami ni khan aba chu in rin ni mai wangin Sunday te karat la bu chek tur gele kan ngai wang khan Sunday karat la ka wangin ka hole rita ani cái này nằm lẽ mày cái chuyện là cá lại nằm bằng cái bộ khăn cái chun zoom pha sao cũng biết mày à tin chút tí lain tu kin lama karun upload ta kha và rồi về mà lấy ô thì ha comment lama khăn hụt tu rồi mà nha covid về te positive tên đi vào khăn nằm trong ring thầy lâu ni cái tia hay giờ ni nào chưa nín còn đâm thắc khóc mày khăn bị công te siêu vangin subscriber te ta na trong ri khiat lấy thầy lâu tu rồi lâu tu khăn hay giờ ni chỉ coi ready lắm mày à intan thầy top karam chuan ni ti ha kan soi vele du khim khim ani ti chuan kan in zo chun zum ta ila khamikar rin di ai hota ti na ni mo tho tan lam chu inan bo ro ngei tom chau ta i thil tlang sin kong kan nei ka ti to kha ti chuan dam pui phai leng ram kan ti khi nei anon boka hei ka vela ma thu te hian an nei ani chuan tho tan ha chuan ka riak lut le ta pu ban lal sa te hi an boi de wangin i an riak lut le e lawa ta chuan hei ka ding ka vela ma thu rong bo tu khu ma hian ka on ri pu yang che karon thamu nang che ati asilai nen meron re pui thap maya ma se ani hi pasal thare maya ram poi te khanan hlau viu ni tura ka ngaya thom kan hre tam ya lo ni in ka hria khami khan ani hian soi tura nei chuan i han bevele ta la khami zan kha chuan thotan zan chuan kan ri lut nge ya meron ri pui nge silai nen nam thak lam ram hoi lu na lama kan riak kan mu nge o ating ka tani ani hi pachang khop maya a hoi sen khop mai a mel en ang hi ni lo ti kha kan soi le tu ni ru pui khop mai ni ani hi tle min khati lai chuan a lo pa to na ngai chuan i phan chang na na chuan tum khiat te po a lo nga to ti na nia chui thamun pha hle maya tu silai nge chu ti lai chu nin ri pui eng ang silai te nge ni in ri pui chu mi jan chu ni mu tha thei me vem ti te kha khu ma hi kan zo pe nge kami kum khan kau sai te du sing pui tu ra ria pu tur kania kami kum khan chuan nia tunan sui ta khan karia lu don ni khan lùi khan khát tiền khan thil ama kar khan alo to ka chuan ria lu le alo tuma chuan khát tiền angan dia wang khan karia puyang che hei silai te po ka keng lom ka tia silai ka chen kan ka thei tak tak po ka ring chuang lo amai ro chu le ma rual u te ka lo ni na a han thamuan ve kha turin ka ria silai chuan eng ti kong mai kan ka tak tak thei don chuang lawa ma ro chu khatia han thamuan kha tha in ka ria ti khan silai ten le kan han mu ve ta rut mai ni chu thua mình mà han khiat
ที่นี่เล่มละว่าหันหมดไทยเราเต้ อ๋อในสันเล่มเราข้ามีจานข้านโถมเอ็งมาอารมณ์หลังจะเล่มเราวันนี้ เราไม่ให้จานี่นะกุมละหุ่นชัดไหมกันหันในไทยไอ้เราพอฮีฉันชินไงต้องตักตักไงเบลเจียนโดลกันโดนสอบชัวสักเจลโดนซิวนี่ทินจานี่นะเฮียนให้เฮลายเฮียนมินโจยอมตู้เต้นออกมาตอนเมลเตหันติลังเวขิมเวลาใช้อิงกับเฮียเฮลมาเฮียนผู้วันละหุ่นนะมินรอนโจยออกมากันอินคมนั่นเต้ที่ชวนอะไรเฮียนพิมาริมีผู้ลอยเทียนดูออกมาที่ชวนบุลเลียเฮียนพิวันละลวงงี้ผู้ลอยเทียนดูผู้ลอยดูที่จานี่นักกันอินคมนั่นเต้มินรอนโจยออกมาอันchungกันลมมันนี่ข้าตีข้าจานี่นักอินคมนั่นกันหันสวยไทยชิมเตจูนี่ทำไมสิล่ะคิดตัวเตจงมังทาพอดอุเล